Welcome back to my channel. Vawiinah chuan request a awm avangin hmai duk rehna ka rawn ti leh dawn ni. In request te in duh zawng te in lo request avangin ka lawm e chuan lo request zel ula in duh zawng tih puitlin theih zel ka ring a chuanin tunah hian hmai duk damdawi chi hnih ka rawn sawi dawn a mahse tunah tun thumah hi chuan a chi khat chiah ka rawn ti dawn a lehpek ah chi a chi dang ka rawn ti leh dawn a chuan tunah ka tih dan hi in lo enchhin dawn nia. Engtin nge maw ka ti ang le samang ka then thei si lo che Thinlai a na hmangaih lung di lem ang min lo der reng hi Luai thli ka nu mahria te in in then zai kan rel si lo Engtin nge maw hlim ten hring nun ka hman ve tak ang le I nun zia reng hi Chuan hemi hi lu kha fai deuhin in sil fai ang a, chuan in zei phel ang a, in zei phel hnu kha chuan sil a ngai tawh lo a ni kha chuan chu alu a mi khami a juice a kha tlem kha hman tel ve ngai vangin chuanin khawizu kha tlem te in thlawr ang a, in thlawr kual vek ang a. Chuanin chini kha in phul dawn ni a chungah khan chuan tikhan in scrub anga in hmai duh laiah khan chuanin hei hian hei hi nitin in tianga i hmai duk te chu a hmai duk hmai duk kha tlemin a rawn dal deuh deuh dawn ni chuan i kar khat kar hnih hnu velah chuan a dal vek anga thil zawng zawngin a reh mai dawn ni chungah chuan Keimah te ngai ve a chuvah chuan keimah lo tan chuan i han tih ve pawh khan a a reh tak tak hma khan i elo a tha lo hei chu a tha lo em mai a ka ti peih tawh lo khan ti ringawt zel a chuvah chuan keimah ve te ngai a chuanin hemi hi in lo ti anga chuan a leh tikah a chi dang ka rawn ti reng a hemi hi in lo try thin a in lo try thin anga minute sawm vel ah. Minute hnih vel kha minute hnih atanga minute thum vel in scrub phawt ang a, chuan minute sawm vel in chiah dawn nia. Chumi hnuah fai deuhin i enge in face wash hman nge maw in sahbawn hman hmai phihna khan fai deuhin in phih dawn nia chuan engmah hnawih loh ula moisturizer tih vel te kha hei zan mu tawnah ti thei ila a tha a tha chuanin i in phih zawh khan engmah hnawih loh anga zingah in mung a zingah in tho anga fai deuhin in phih dawn a hei hi all skin types a nia chuanin ih hmai mawm te hmai sensitive te hmai ro te tan pawh khan a hman theih vek a ni chuvang chuan in lo enjoy ka beisei a in lo hlawkpui ka beisei bawk a chuan ahh. A let bikah in duh zawng nge ka ni chumi chu lo ti rawh chumi chu ka van hre duh in lo tih chuan comment ah min lo hrilh anga chuan a let bikah rawn tih leh zel ka tum dawn a ka theih tawp ka rawn sawi dawn nia chuan ka channel te min lo en sak thin avangin ka lawm a min lo subscribe zel ula ka video te in lo enjoy pui ka beisei ka lawm e.